naupang badal chin an tawlh lai in ang aw hmuh nawm khawp mai amaherawh chu hei a hla awm ve det chiat sual balbal a awm ve naupang an lo awm bawk sin a then an rawn chho bel leh bawk lo thlir zel phawt ang an hnuai mah oi chiat sual a awm a tawp chiat sual tep lo awm a khei a nau ala phur ve zui a hmuh nawm hle mai